Kan hriat chian hi a ngai. Ziaktu Sangte Ronald, Rome bungruk chang 14, Sualna in inchungah thu a nei dawn tawh si lo. Dan rorela awm in ni lova, khawngaihna rorela awm in ni zawk si a. Lal Isua chuan a thihna hmangin sual bawi ata min chhuah zalen vek tawh a, mahni ta pawh ni tawh lovin thisena min leitu Pathian ta kan lo ni tawh zawk a ni. Pathian ta ni tawh te chungah hian sualna hi a rawn in lek kawh thei ngawtin thuneihna a nei tawh miah lo a ni. A hma kha chuan sual khan kan lo awm vek tawh a, felna reng reng kan nei lo. Mahse, tunah chuan Krista ah mi fela ruat vek kan lo ni tawhin a ringa nunpui leh rinlohna avanga nunpui lo mai kan lo ni tawh. Lal Isua kan tana a rawn inpekna hi hriatna chuan kan hre vek mai. A rawn kal chhan hre si hian Amah chauh hi Kraws-a thi-ah kan ngai thin. Kan sual pu taksa kha amahah inbelin khawvel sual chu phurin a thihpui a. A thihna hi mi zawng zawng thihna a ruat a ni. Mi sual kha a thi tawh a, tuna a thihna leh thawh lehna ringtute hi mi nung leh Pathian hmaa thiam changa ruat kan lo ni mai tawh a ni. Sualna hian kan chungah thuneihna a nei tawh miah lo, kan thurualpui mai thin zawk a ni. Pathianina min ruatna ang taka awmin thlemna, fiahna lo thleng thin te hi lo dodal mai hi a tawk reng tawh lai hian dodal chu sawi loh kan lo thurualpui thuai zawk thin. Kan rilru ngaihtuahna ah hian a rawn lang ve chauh a, hei pawh hi kan hnar theih loh khawpa harsa in Lalpa hian kan chunga a thlen hi a phal miah lo. Thlemna rualin tlan chhuahna min siam sak zel zawk thin. Kan Pathian anga rinawm ropui leh tha hi an awm lo. Rinna avanga a thil tih theihna a ven kan la ni zui a nih hi. Misual anga la inngai chuan Krista thisen thil tih theihna a ring lo tihna a lo ni ang. Krista a innghat lovin mi fel anga lo inngaih ngawt a ni hek lo. Krista Isua ah chauh fel, thianghlim leh thiam changa ruat kan ni. Keimahni in engmah tih theih kan nei lo. Pathian hmaah chuan thi mai kan lo ni tawh a. Krista chu kan nunna ni turin min rawn pe ta a ni zawk. Tu pawh Krista Isua a awmte tan chuan thiam loh chan a hlauhawm tawh loh a ni. Tu pawh a ring apiang an boral lova chatuana nun an neih zawk nan tih ziak ang khan. Sual lo thei lo anga inngai tlat kan awm thin. Kan tlu a ni thei, amaherawh chu thawhna chang hria ila, bum hlumin i awm lovang u. Kolosa bung thum chang thumah chuan, In thi tawh a, in nunna chu Pathianah chuan Krista hnenah thuhrukin a awm si a, tiin Pathian thu chuan min hrilh a nih zawk hi. Sual man thihna ata chu chhuah zalen kan ni tawhin, Pathian thil thlawn pek kan Lalpa Krista Isua zarah chuan chatuana nunna nei theia ruat vek kan ni tawh. He chawlhna thutiama awm reng si hian mi tam zawk chu rin lohna avangin chatuan chawlhnaah chuan an lut ve dawn lo a ni. Chuvangin Lal Isua thisen thil tih theihna hi ringhlel lovin Diabola hi i dodal tlat ang u. Sualna hian kan chungah thu a nei tawh miah si lo va. Jakoba Bungli chang sarih. Chuti chuan Pathian thu thuin awm rawh u, amaherawh chu Diabola dodal rawh u, tichuan a tlan bosan ang che u. Lalpan malsawm cheu rawh se.